chi te kan tu zawa kan thlak zawa thei ang angin phak ang tokin tam thei ang ber te kan handa hei bo in ya chuanin chul lama te so thing chau le chul enge mo chome engi lo vel la turin kan kal le ni ya hei re to khop maya lai kan ri te ho zong zong in awa in kuk ru thin ho te po ka tu ma mu tu rom to lo ni khung zong zong khun ro san ta ngai ti han ngai tu mai chuan amha te chuan hring du pa ka tiang kha ni fang ma tuai lo ei ro kan te kan in awari te nen ta ron chu ro don foi phelang miang te kan tia ma ro chu ka tiang kha pakhat ma ngai thak tu le hriat tu rom talawa ei tu man kal ngai to lawa so thing mun tlem te tlain kan ei ve a kala kal ve a thina na yang lai zong zong te ri te nen kan in awa nuam ve thin me mani kan in chau phura lo tho te po khanin ma ro chu tu na chuan re riai to re ruai to ni hi mai chuan kan in chau phura nuam ve me mani ri te nen khan tu thau chak chak kan in tia tu ma zau zau te kan tia kan in aw long longa lom pa te nen lom nu te nen khan tual kan chai ve thina ni ma ro chu tu na chuan hei chul khan ni to maya lo thar lama an tuan ta veka so thing tlem a zong a chi tur hei quintal ruk vel om chu ala thar theiang atla hianin chau le don hei kan kal ve le nia anim vek to tian hei alung len thak thin hle ni chul hian kalunga ti leng thin ni chu kei he ta ral le lama po khu are hian ri evek to ni kal lo na lua lo ru ne to mai akhi chak zo bom ro mei jing ri ai ti khamo ri ruwa thu vom har ti la sak te po khari ru lang war mai lung hi ti leng tak tak ani ma ha tun lai thang thar te chuan kha tiang om zia kha pakhat main kan hre to khar lo mai the ni eng chul om zia te alo lung leng thak tur zia hei ama tang dai toin tian hlo kan thlawa lo kan wata kum chuana kan en kolania nuam hi kan ti ve em thina ni la hianin fur ro pui thal kholum ni sen sa kan do da ya hian kan kal san le mai thin chu nia kan chul nel kan chul mam kan thlo kan hlo thlo na mual hian hei eng zong zong hi ni mi thla lang war mai hei eng lai te lom nu te nen lom pa te nen kan in loma don fo kan phela solai lungchunga te son kan thua mi thla hian lang war ani kan nui hak hak te khamo anuam ve me mani chhun kan chol dona chaw kan ei dona mai an te hei helai kor mai a hian kan sika kan bai suwa te kha alo lung len thak me mani king lai mual tanga mi ron aw lang te chofa ka hunen ron tia mi ron aw lang thin te mi thla thin lung hian a thrang ani avong reng ani kalung hi a leng thin ani churam ka kal hian mo mei chengai di zun ngai ti veleng kalung hi ati leng vak lawa he tiang lampang hian kalung hi a leng thina ka hnuk hi khoi ve thin ani chu te tanga lo lama chetla thin kan nia hei chingi te po khi an lian hle mai to na kina chu la lak ve le thei mai anga so lam zaw ho zong te an re vek to ni so a then te chun lokal ve le zeu thina chul bok bon eng i lo fasha chome fasha deuh te ala om ve le zeu thina chung chu la khom hian kan kal ve le zeu thina om ve le zeu thina ni kal roi chu ama ro chu tianga ama nga hanin tiam rola kan riak donem in riak donem tun kar chu riak ang miang tia han om te ka tiang kha om to lem lo chul kal tur pa mani man hun du huna te an kal ani atam zo chu an kal ngai to lo tluk ani an hu chon to lo thar lama tuan an rel tawa thileng kim mai kha lo thara ti ve le ngai to wang khanin chu wang chuanin hei lo thar bel kan ni to wangin chul lama chuan kal ganom to lem lo ani
cho mẹ hẳn lác tụt bây ông xuống to rồi tiền râu vẽ vuộc to mấy nè gắn thọ xòm phang chấm đùl chấm điài khinh đúc chín khăm ó tiền hay bùa dòng in tiền bom khát vét to này hi hẳn phần lệ về khim cái đùa sọ thiên khá cái đủ to cái cháu ria với tan chuan kal kual về lệ khim à mà cha thế po hi hey xin rep chevek to này hey mà rồi chú râu ngó tai chuan là tui mấy thầy hàng chú tui chú chú là ngay chuan thế mà đam để ulet cái này lâu chuan chú là ngay chuan cho mẹ hắn lạc mấy tuổi thế hắn lạc tuổi thế vang tuổi mẹ em phí nữa nè lung hi tì leng em mày à em cái thấy phủi mun kan fa suar mun te kha ni hei thiat ta veka lo chung chu hei buar hlir ani buar hlir hei hi kum som vela ral le huna kan nei le cheu don ani le ma a u deuh hlek lo hi chuan thlo bua le tukai chuan eng thlai ma hi tha thei lo kum som vel te hi han leng ve le se a zia mai a kum som a ya naw le tuk hi chuan in du tu sam chi alo kan nei ngai mi ulo leng rei lo le tuk bua le tuk ang chi eng ma hian a ngei lo ani a tha thei lo thlai hi mo chu rup to mai he tiang mar cha hi hei tlai lo la ra chete hei kan hre thi nem heng hi thing fal mar chan ti he lam bur pu ya chuan ala me mani heng mar cha hi mo a thak khi le ya a bet ve lo tian kan han ei hi aliam de phuat ani chu thak hi mo a fe em mai ni mar cha du ve tan chu na thakop mai mar cha i ve chak si thak ngam vak lo tan chuanin a thakop mai kan han ei a thak vu ta cho mẹ tui kan ho pa dai le vek mai mo a fe em mai ni mar cha du ve tho tan chuan ei thangam vak lo tan chuan hei alung len khu lai hu kum tuang te lo la par ni hu tai kan bu chil na mun te kha ne kan lung len kha ka lom nu te ne na bu kan chil na mun te kha ne tiang lai hei kan la helai hi ni em o phang ma tai ka phum na ka phang ma tai te hi hetlama chuanin a tai rem don to lama hianin kan phum thina ala ei tlak ve me mani ka chiang ta lo la mai ka phum na lai ka chu te chu en ka du dewania ka va chiang ta lo ve phang ma tai hi helama chuanin lei hi kan lai khuara lei dai deuh lai hian kan phum thina a tharei thin me mani chung chu hetian chulakal pa te hianin kan chou le kan dan la hi kan zonga kan ei vele thina ni ma se ka da na la hi ka hre chiang ka phum na lai ho ka hre to lo re ang pumli ka phuma han zon vak donin a man ke inti chi a box si lova thai zong in kim mai hi aro ton hei eng ma om to lo so thing chi om to chingi thi oma ma se ka la lowanga khula ma khwan lo mong lama hung ka sam fai chu lo oma chingi thi chu heng hi chu ka lak to na ne kar ma sami ka khala hi tiang lai hi heng chu ala chordon lova hei hi
บัวปุ๋ยจิงอีที่อินไอเวตัวหมอจิงอีตาจ้ามิโซรัมจิงอีตาจ้าตุยเบอร์ปอลนี่กระริงกันลาร์นานี่บัวปุ๋ยจิงอีที่แข็งทุยไม่นี่โซตาลงตายอินชิมละมาแข็งเพย์ไปกันนี่บัวปุ๋ยจิงอีฮีมิโซรัมชวนไอจิงอีตุยตูร์กระเทลคริมตุยเวตกันนี่อาลาร์ปอลาร์ลาคนรุนละนะซะอันรุนละนะซานี่เฮลามาเฮียนลงตายละมาส่วนอมถีลงไงจิงอีกุ้งฮีลงตายละมาส่วนจิงอีที่อมถีลงไงนี่อันทนเพย์นะซานี่ส่วนละมาส่วนนินยังไล่จวนจิงอีที่นั่นลาเวทีนั่นดิตุยบอกกันนี่บัวปุ๋ยจิงอีที่ใครทำชื่อให้เปปุยนจิมรันกันนี่ทำมาหลังเตะเจ้าวันนี้ฮีโสทิ้งจีเตปอนซีอมแวนนี่ฮีติลำเตะดาพอฮีโสทิ้งกันด่าเจ้าไม่เบลียงโซอะไรโอกันนั่นชินังไม่จังเจ้าตัวนี้เบลียงปอถ่ายฟิล์มมีเบลียงเลยฮะเลยจู่หล่อไงเราชวนจังเซ่ละนี่โลชัดเละอัชอะไรนี่ไหมเบลียงอีจู่มอกันโลกันมางุนเละอันนู้เรียนี่ไหมโลวัดดีละอัชเซลไหมนี่จู่ละก็ละนี่พออินจู่ตูมาปอน้ำโลวันนี้ฮีอะไรเห็นอะไรงอยไม่นี่อะไรเห็นอะไรงอยไม่นี่จู่ละก็ละวันจู่คีไล่เตะตูมาน้ำโลอันเร่เวกข้ามาก็รู้ตาฟลาสปานินโลดาทิ้งปุยฮีอันรุนเฟมุนเลยมีแต่ฮีเลยทิ้งปุยอมให้กับอินโดนอันนี้เรื่องอะไรไม่นี่กริลทรัมและตุกไอตัวเองมากับไปซีแล้ววะทิ้งปุยเส้นห้างเรื่องอินโปฮีคลากเล็ดล้มงอยตัวไม่นี่กริลทรัมตัวแล้วตุกบ่จีนี่กันบาร์โตนังการิลทรัมและตุกเองมาไอตัวก็เก่งแล้วว่ากระตัวเทลกะที่ไม่โดนทรัมโชว์ลังเฮียงกอมโดนิงกระเสียอันเขาปอกไม่ละมั้งแห้งฮิอัดตุยดานะแห้งไฟมูตันนี้แทบแบบไม่นี่รามาชวนแห้งในเฮียนกันคาหิมัวไงแม่ไม่นี่แห้งหิมอรามาชวนกินปลาไงอมละว่าเชวกินหนังเจียกันเสียมาไฟมีแต่เลยทวีตั้มไทยตุกแห้งฮิกันปดขาได้อมเวลีไว้ขัดกาอมูดจะอมเวลีกันปดขากันมูดทีนั่นนี่ไฟมูตันแทบแม่ไม่นี่แห้งหิมอทวี
le vai mi te hian an hovek anom thadu lo atiang ani to chuan hei tlai te hi pang bal chi tur an rep that mai he la hi kala la ve le wa kai pon lak ve ngai do na an calendar da chu hei sang ni som ni pathum mi dei to khania helai hi helai bu ga hian sang ni som ni pathuma kan noma sang ni som ni palia kan nom le tun kumi sang ni som ni panga na nia kan nom rei to khop mai bu klu hi kan ring char ani hei helai hi video ma sa hang ka soi to a helai hi an ka saro heng te hi rama chuan kan ei vel to mai ni chome hi wana wang hianin an ka saro te hi chula chuan chome om to lo waramat in atang hian hanin kengila arit ro puisia kan in keng seng thin lova an ka saro te tian kan chuma kan ei ve thin ani atui ve kan ti em tho ni then tam tak chuan tu chini hi kan bar tonanga kalul tram me duka voin tul ka kal tu mai tur ka lo keng bok si lova lo kan hal play var ti in kang kan thela ka chaw ve me mani ki mai ka tak sai chaw ve me mai ni chunga chuanin fe lo thei lo din huna kan ding tho box sia so thing te kan chou le a voina chuan chul kan kal ve le hrim hrim ani hi mi pon ra to khop mai chula kal pon to mang lo no mong hi tiang hi rama chuan tiang no ve ki kan mana wangin hei no mong hi tian kan chin chia thin ani a thenin rong du man hoya a thenin rong sen te thaya me mai ni tian kan in lak pol ve ki rama chuan hi purun chi turani hei cheto khop mai ma sei hi thado ne me mani nakina lawa kan an danga bulli bulnga bulruk bul sarivel ron por chole tuam don ni hei thlai hi eng mam to lo ka ti kha a chi hi kan la ani maya to na an chome lak tur vak pom lo hei thlam bulami pangpar ho te po chul rep rup to mai hei hang te po hi mo hang te po in kina chi hi alak thei to ani hi hei chi hi kan lang hang in kina thlam bula kan la thele tur ania thlam hi atinuam ve em mai ni ati moi ve em mai mo yang lai te po hi pangpar chi te po hi kan la vek don ani hei lak miel thei ton hang te po hi ta hian hei thlam nuai hian so thing chi an da boka tu te nge ni da ni hei an tron pek pui thakop mai hei hi lo nei chuan hang hi nei nge ngai tu ni tiang lai chuan sa thang ani hi chu tiang in ana zong in sa hi kan khoi lem lova ama ro chu kan lo ei chetu te kan bu le balmin ti chia sak tu te ve nan hian wa hian in kan kam ve thina a o te chu kan ok ngai lem hlei lo ma se a tiral khel nan he thave hrim hrim hei sa thang ani hi a o te chu kan ok ngai lo ma se kan an ti ve thina ni ram re chuan kan nei nge ngai hei batite tiang hi zana kan light berania tiang hi kan nei de uvek kani atam jok chuan kan nei ani
hei ti hian solar kan charge a hei hi minus le plus ka ni maya chuan hei tlai hi light the hi en na ber ani hi zana kan solar ani ve hi ko har chang ka don vel kan nun lu a thiang ten len ve hi len lai ni chena lim te a len dun hi kan nuam ngei nang ne ma se a rem si lo tlai ni ta tur ta chuan lung a ti leng ruai ruai ve don ve trina nang nen kan len lai ni te ngil ni re ni lo tra khore a sei si tui nai sin be liang hi o hei tui via so thakanga mo tui luma minute som vel kan an chianga tui sawa na jina moto nen purun var nen chi nen so thakanga tui dan tu chu ka suang tu ngam lo ka muai ti fuk lo va moi ve hi ti thing lu bula to sen ruai mai ni ta tur po so pateta ni hi lai hin pateta ni mi chunga hianin tui puan an da tui pang khamo tui an da khol na ni ve